trum kan video chuanin pa lampang kan lo muk bang ve dona e chuanin hei hi chu tel hawng ania chuan hei pasi hei pakhaw ang chi khamo hei kg khatane kan siam vek chung lawnga chuan hei po hi tui don lo tuk tu trum chu pamuk bang ani chuma kan siama hei e rong chu ka bol zo ta ta hian pa hi ka fry a curry deuhin mo chuan chili oil tenen chuan ta hian in hei tel hawng oma ta hianin babai oma hei pardi leng ser tivel alo leng ser ka thla ka ta hian chuan hei marcha tivel temo mathuin ka bai ani chu chuan ta hian hei pasi kha ka chhuma ko kara min tokin ka phit hei chuan la hen atui ka da boka chuanin tel hawng hi kan bol lokang hi som ka da hi chop lok tun tum chu kan ai tawang soda hi tlem te kan thlakang tel hawng hi chu ching ala chhumani wangin mo chuan pasi po hi kan bol don ni saumin tiang tinga saum hi chuan soda hi chu thlak tam deuh ngai thung ama chuanin atui hi marchamu ka polanga ka phul thakanga chi tlem ka thlak bonga ten bol ani ha bol vezui chuanin marchai he tiang marcha ka sobo hi kan telanga ngai kan tel bokang hei tiang hian tui ka tibera mo chu saum nena bol hian pasi chu abeng cheng dau me thei jing ka ra ka muk banga chuan tel hawng po chu ti bokin tiang ai ang o kan ai tawang tlem chuna che ve deu ni vel hi no hi akan na tui khani oil ve deuh leka poi tur ang sa lampang kan ai chung lo tel tui khar mai pasi chum na tui hi thum suk thei cooker te tui tlem te ka phira kan por hun huna kan kamang ai thei chin chin kan enga mui hle me apa chu cái mà di thawa ka sen pop le ka chuma tiang
ăn tùy về chẳng về đâu đi bùi bò cái chỗ và hồi ô có đến thi ở lòng thêm thế đâu ấy đủ to lúc tiền ở lòng thêm rất rồi hello máy testing sao con em chọn mẹ lâu đại vết mà lòng này hầu chọn hết chọn tuy đối với tiền ấy một thổi tội yên cần ấy chun rôm thâu bằng ấy tuy xin lẻ đúng bộ bút quan hệ đâu đại vết mình thế bây giờ lâu đại vết tọa bà bảy mà
cho mẹ ta hít cho lầu tuy vắc lâu nè mà hết tuy thấu đủ tốt mấy không cái chút lại à cái mẹ leng tel hồ nghe ni phút tu